Vawiin hi November ni 24 2025 a ni a, Tuidam Branch MHEP te luanchhuahna nei ang tum a, Tuidam Branch MHEP te hi vawiin hi an Local Rising Day vawi 51 na niin Reiek lamah eh vauh bik te chawimawina an nei dawn a tichuan nimin ni 23 Pathianni khan Tuidam khuaa Tuidam ram MHCP te hian vauh bik te mi 15 te hnenah chawimawina an lo pe tawh bawk a ni a tunah hian motor pahnihin an kal dawn a zing kar a ni a tichuan. Kalkawng lamah ah zing chaw te an ei dawn a ni. Motor pahnih an keng dawn a an ti ropui khawp mai hei. Reiek tlang te pawh lawn an tum dawn ni awm tak a ni. Leh kan kal chho zel anga a la hriat mai dawn a ni. Tunah hian a pawnah chuang taka kal theihna turin Pathian nena inhmanna neih a ni a. Tunah hian zing dar sarih leh tan ve a ni a dar lak khua kan lut dawn a chhung a zing khat em em mai a hei ni pawh lang lo va. Khawvel a thim buk mai a ni. Dar kan lut ta. Dap chhuah bazar kan thleng a zing dar dar kua a ni hei vaimim rawh te an lei a eng hnawh puar phawt tanga chumi zawh chuan reiek lam kan pan leh dawn a ni dap chhuah bazar ah vaimim rawh an lei tak tak hlawm mai. Tunah hian Reiek tlang hnuaiah kan awm a, tukin zing khan dar ruk leh chen ve tih dam atangin an chhuak a, tah hian dar 12 bawr vel a ni a, tuk chuan ei dawn a hian chuk chak chak mai a, Reiek hi kan hlat vak tawh lo a, hetah hian tuk chuan kan ei dawn a ni. Tichuan kan sawi tak ang khanin tih dam kan chen CP te hian. Vawiin hi an local rising day vawi 51 na a ni a, chu intual chuan reiek ah voh bik te leh chawimawina an nei dawn a. Branch MSCP te hianin kum tin an local rising day hianin. Eh vauh bik te chawimawina hian nei thin a, an ti tha khawp mai thin a na. Tumtuak hnatlang hi thingtuah lai hian hnatlang an nei thin a, tiang chuan hun an hmang thin a, chu an sum tuakna chuan eh vauh bik te chawimawina an nei thin a ni. Tihian kan chhakah khian Reh tlang a awm luh mai a, saw lai te saw kham pang a ni a, kan hmuh ang sawn kan hnuaiah sawn kan kal ang a, khi hian an vek chhuak chho ang a, tichuan reh kan lut tawh mai dawn a ni. Umm nizan lamah tukin zinga ei tur hi an buaipui mup mup mai a, an president inah vawiin hian an kawp fim ang reng khawp mai a. An office bearer an OB zawng an kal kim vek a, an senior adviser pakhatin a tawi awm bawk a, tichuan motor pahnih hian an kal a ni. Umm lai hian tanky a lo awm hlauh mai a. E pi Zopui chau em? Aw haw mawng tham maw? Umm e hnah khan ei tur a ni. Le pi Rohlupui te chau em? Aw sabel kha sawn tlak ngai nih chu. In mawng an la hlawm tawh em? Reiek tlang hnuaiah tukthuan dar 12 pelh deuh hretah an ei a, hei kawngpui kamah remchan dan angin he umm an hmel a lang thei lo an hnung lam hlir a lang mai ko bang behchhan a en nia he tilai hian senior ho leh an president te an senior adviser ten an ei a he aw a senior in a ei lai a nih chu aw a thau a hain a tlin meuh tawh lo aniang aw a pui dawn e. Umm ah kawng a zim chiah motor a lo kal leh bawk nen a va buai thlak em umm aw hei secretary nia hei vice president a ti zo pui nia ti chaw an ei a an zir tlang tawh aniang umm he ti lai hian pi ma ve ni te ho te an inkulh bawk a heti lai hianin. Pi Thartei te ho te leh kan driver te leh aw a sa ei lai ngei mai umm kan finance secretary pi Rohlupui nula leh tep tawh umm heti lai hian hei e a thil pek nen lam an inchhawp a a tui dawn hle mai hei chu bete a ni maw a va tui dawn em umm. Ei teuh tur a ni. Chaw nei khama ti hian reiek lam kan pan leh tawh dawn a ni. In sawi kham puar peng pawng tawh bawk a tunah hian reiek tlang hnuaiah in tlan a reiek lam kan pan dawn kan thleng har tawh lo turah ngai ila a tha awm e. Kawng hi a mam nuam lutuk lo a a sawh nasa em em mai a kan thu lei thei lo a ni. Khi kan chak khi rei ek tlang chu ni. Hi mit chak lamah khian kan kalna tur te ania hei helai chu puk ang reng deuh reuh a nih hi puk hnuaiah kan lut dawn e umm he a lung zia te khi mak hle mai a khi a a khai a umm puk hnuaiah kan tlan a rawn chim rup ang tih te pawh a hlawm hle mai a. Reiek an thleng tawh a heti hian block block president nge anih kha aw block president ania vice ah branch ah hian vice president a ni bawk a ti hian lo hmuak a reiek khua. An thleng tawh a an luan chhuahna tur hi lai in hi a ni a vohbik chawimawina thil pek tuidam ran chu emaw te an pekna tur tuidam ran M H E P ten an pekna tur a ni tichuanin khitah motor hnung zawkah te khian an la awm a hemi. Vohbik chawimawina pek zawh hnu hian Reiek tlang lampang te pawh eh an kal dawn ni awm tak a ni. Hei hi ka pu chhung pakhat pa ber ami nih eh a nih chu. Enge in bul vel chu tifai em ni eh i va ti tha ve. Aw inchhungah khan rawn lut zel ula tikhan. Mizoram chuan Chennai G P te vawiin local rising day a hmangin vohbik te chawimawina thil pek an nei dawn a ni tih kha an rawn sawi nuam leng a Mizoram chuan Chennai G P te hi thil an ti tha em em mai thin a kum tin an local rising day hian vohbik te hnenah chawimawina an pe thin a ni. Kan kan ding nghal mai ang aw. A chhan chu i nge tui ta rei e tlang lamah te la lawm te kan la duh bawk sia i kan sawi nawk nawk ang a. Ka pu lo kha chu nge kha pakhat kha e i maw vawiin ni hi i tuidam branch M H E P rising day vawi sawmnga pakhat na ania maw chuan i chumi chu i hei reiek lamah te committee te khan Ah engtin nge ni ang kumin kan hman ang kan ti a reiek lampanga a tlang rawn kal te kan an han ngaih kan han ngaihtuah a kan han rel a chumi ah chuanin helaiah hianin hei a dam lohna avangin harsatna te in lo tawk a ni tih kan hria a lehlamah chuan Pathian remruat a ni ang tih kha ka ring a tin Pathian remruat a ni tih pawh a hriat em em a ni. I helaia tlang a rawn kal duh, min duh tirtu leh nangmahni helaia a sum hi a tam lam pawh a ni lo, a tam chu tam lo maithei. Amaherawh chu khalaia i pe theitu, pe thei tur che u a ruahmanna hei kan hotuten an han siam hi lawmawm kan ti a, hei helaiah hian kan sum pek tur che u hi chu a tam lutuk lo maithei. Amaherawh chu vawiinnia Tuidam Branch MHEP ten i nangmahni helai khua a mi harsa ti niang damlohna avanga harsa te Luan chhuahna tur atana thlan in ni a, chuvang chuan hei pawisa hi kan hlan ang cheu tu nge lo dawng dawn aw? Ka pu nge? E, la ta rawh le. Aw tuidam dan che mi chi pi ten hi kan han hlan ang chu aw. Chuan tawngtaina te kan nei ang a maw? I kan kal in tih phutah kan driver kha tawngtai tawh a kan rawn chhuah dawnin khulai chawihnah ah khan ka rilru a awm a tawngtai kha ka duh lutuk a marawh chu kan ril te lo tan tawh bawk sia kan tawngtai ta lem lo a helaiah luan chhuahna te tawngtai leh te ngai theuh ang kan tia chumi chu rilru a awm a Pathian hnenah kan tawngtai ang lo tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaih a min enkawl thin tu. Tuidam ran chu mi thi pi te Lalpa nangin min vengin mal min sawm a. Mi harsa leh kan khaw chhungah tuidamah ngei mai pawh mi tam tak hnenah luan chhuahna hun te min siam sak a, tin luang chhuak thei turin luan chhuahna tur sum leh pai te min pek thin avangin lawmthu kan hrilh che a ni. Hei tun hunah hian reiekah te kan han kal a ni a, Lalpa hi helai hmunah pawh harsatna damlohna avanga Natna avanga mi harsa te helai hmunah chuan lo awm a ni tih kan hria a, kan MHCP member te Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu. Hei tun huna kan luan chhuahna leh sum lam chu tam lo mahse Lalpa nangin mal i sawm chuan Damna an tan pawh a thleng thei a ni tih kan hria a, lawmthu kan hrilh bawk che a ni. Lalpa, kan vawiin hun tawng tawng te nangin min neihsak leh a, kan tum ram tluang takin hei tunah hian min hruai thleng a, Lalpa, kan Pathian kan haw lehna turah pawh dam taka min hruai thleng leh turin i khawngaihna kan rawn dil bawk a ni. Chutih rual chuan Lalpa rilru a awm reng mai khawvel infiamna mah ni se, kan fate tun mekah hian khawlaiah mamit district Welcome to Reiek Tourist tih gate Reiek tlang panna kan thleng a, ka tang hian motor hran in kan kal dawn ni awm e, hei hnam dang te pawh an lo awm nek nawk mai a umm he a nuam dawn a a rim pawh a tui e a rim rum rum mai lo ka tang hian reiek tlang kan pan anga a motor hranin kan kal dawn a ni tikhian dawr chi hrang hrang a lo awm a ah theitui te ei in tur chi hrang hrang te an lo zuar bawk a khi lama te pawh khi tlang lam pan tur an kal chho mek a keini motor hman tur hi kan la hmu ve chiah lo a. Tuidam ram chu hei thihpi te reiek tlang an lawn dawn a ni vawiin an local rising day vawi 51 na November ni 24 2025 nia hei ni lo welcome tu ber an block president pi Faki. Helaiah branch an vice president ni bawk. Reiek tlang an lawn chho zawt dawn chuan a hei motor khalh theih chin an kal a tihian trip khat an kal a a trip khatna an zu la leh mek a umm a hma lam ho an kal chho dawn a ni. He hei tlang lawn lo haw tha leh lam te pawh kan tawk a ah kan thaw hle hle mai dawn a ni tichuanin kan sawi tak ang khanin ah tuidam ram MHEP te vawiinah a luan chhuahna ropui tak mai an nei a reiek khuaa dam lo ah voh bik chawimawina an pe a chumi zawh tawh hnu chuan reiek tlang a tlawhin tunah hian an kal chho mek a motor kal theih chin an kal a kal theih loh chin hnuah ke in kal chho a tichuan tunah khuan a dang motor in a zul leh mek a khulai kan hmuh khu motor kal theih chin a ni a saw lai a var deuh tir saw Aizawl a ni. Umm thaw hlawi hlawi hlawm tawh mai umm tlang sang tuidam ran che mai chi pi ten an thleng ta eee hei nuam an ti nak nak khawm e thlan a sup sup mai a hei umm a then a lung tauh lawt lai ah te umm a then chu he lai te na kum upa lam te chu an chau ngial tawh a niang. Umm thu chawl thleng phung tawh mai a kan ral lawkah sawn Aizawl a pe ut mai bawk a hemi zawh hi chuan han han hah chawl anga haw thlak lam te an tan tawh dawn a ni kan sawi tak ang khan a vawiin ni 24 hi M_H_P local rising day. Vawi 51 na a ni a, chumi pual chuan reiek ah voh bik te chawimawina tanpui nan pe a, chumi zawh chuan reiek tlang nan tlawh leh a, an sawi fo tak ang khan tuidam ram M_H_P te hi kum tin mai eh voh bik te chawimawina an rising day ah hian an nei ziah thin a ni tih kha kan han sawi nawn duh leh a ni. Vawiin hian hei reiek tlang sang laiah kan kal a an hun an hmang nuam khawp mai umm reiek tlang atangin Zokhua an pan thla leh tawh dawn a ni tunah hian umm helai a kawr sen ha hi. Leader ringin kal a a thleng tawng tawng a ni upa ber a ni a ni hi a zang thal nghal khi mai a ni. Tihian Zokhua kan pan tha leh ang. Zawlbuk Zokhua ah in thar a hei Zawlbuk lem an lo siam a ni a helai hi thing lian deuh hi bawhbel an tih ang kha a ni a a chhung hi a thim khawp mai a a in te pawh hi hei a lo chhe ve deuh nual tawh a. Chu lai mi khu lal in a ni. Hei hi lal in a ni. Chuan hei sum hmun a ni a suk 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 leh sum a lo awm a inchungah a thim khawp mai a tilai hian hei khelpui aw khelpui hmanlai chuan tiang hian chaw an ei thin a ni thim khawp mai helai hi. A la hmuh theih theih loh thul Lalnu thul ni awm tak a ni. Heng lai hi eng room tak chu ni maw? Umm kal tha leh zel ru le in en thlak duh chuan. Hmanlai thil lem a nih kha hei ar chhia a ni helai hian salu an lo tar teuh mai a he sanghal te eng eng emaw salu te saza sakhi tih te a ti hrang hrang a ni hei arbawm te an lo dah a ar chhiat chhuah helai laltual zawl a ni. Tuipu ah lal in bulah an uai nih hi. Helah Zokhua kan fang mek a ni. Khawnbawl in a ni hei hi. An khawnbawl in a nih hi. Salu te pawh hi an lo tar a. Hetah chuan an changkang tawh plastic chair te pawh an lo nei tawh a nih hi. Hei ar chhiar a ni a. Helai sum leh suk an dah a umm chu lai khu thleng pui aw buan deng dawn a ni. Saw lai saw pum. An thir den na ani tah hian thir deng thiam in thir an deng thin a hei hi an pum chu a ni helai pum. Thangchhuah pa in an pasal tha in tihna a nih chu. Chung a nei tawh rih lo a nih hi. Reiek kan chhuahsan tawh dawn a hei tlai lam ni tla dawn tawh a. Khati zawng kha Tuidam MHEP Rising Day vawi sawmnga pakhatna Puala video kan rawn dah chhuah theih te chu a ni a. MHEP te hian Reiek ah te kalin luan chhuahna hun te an hmang a, an ti tha tak zet zet a ni. Thlirtu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a, MHEP te pawh duhsakna kan hlan zel e.